tun truma kan en ho le tur chu American science fiction thriller film kumsang ni somni pahnia anti chua Spiderhead ti ni a atop thlengin milo thlir sak le theu don nia kan video milo hlut sak thin tu te chunga kan lo me kherkar moi tak mai tropical island a chuan tan in danglam tak Spiderhead anti hi a oma ta chuan United States ta mi tang then khat an thon thin ani heng jail tang ho hi an nuam sa hle a an mani in room an nei sang thewa na ha thlak lo te an tho tir bok an hobby sang an ti theya chulai mun chu an fangkwal ve thei bok ani ma se chung zong ti thei tur chuan experiment pakhat mishing te motion ti danglam nana chemical siam chuana turatan anin volunteer angai thung experiment atana an man te chuan an hnunga chemicals mobipak an ti chu an vuah thewa dosthar an pek dona piangin an mani chuan kashia an lo ti thin angai ani test zong chu an ho tu pa mifing tak mai Steve Abnesti le assistant Mark ate kai hruaina hnuaia ti ani ni khat chu re hne na dosthar G46 an pe a Stephen fiam thu an chiar chuan re chu anui ta vak mai Mark an thulung chiat thlak han chiar vele poni se adam doi chuan alatinui chara an hlotling ti an hria an hlim hle ani Steve chuan a chin chia ngala a notebook a gold star a belwa nge atuka Jeff chu arin lo tak main special test nei turin pona mituamin an hruai chuaka a mituamna an phelma in dos dang N40 an peve thungani Jeff chuan ama thil om zong chu moi in a hmuwa ma se a soifia thiam tatlat lo mai dos dang B15 tongkam a thiam nan an han pelea a thil mu chu hlathu ang maya moin aron soi chuak ta ni ma se experiment an zoa an han kal san meu chuan mun trop taka an local pui reng si Jeff anom na hmuna alet le hnu chuan chauka Lizzie alo ngai zon ruk bula avakala eitur lamboi pui tura ruat anni anni chuan chu hun chu ti nan le experiment chungchang soidun nan te remchang an tin an hlim dun thin hle zanlama Jeff chuan aruma lemziana changkang tak atak ang maya zia theina chuan lem aziak thina ma se atana thalo hle thung achan chu ahun kal to angai to na te hroilet le in jela tan chan angai to kirtir thina tin ni chumi zan chuan a thian pa adam le abial nu ema tenen party na an kala zu an rui hle party zo chuan a thian pa nen rui chungin anin khal chuaka aman kar chu khalin thingkung asua a thian pa chu a thi pha ta ni test an nei le na Jeff chu header nen an hmang du na Steve chuan ama in anin kom ngai lo ti fin fianan an mi du zong an ni em ti azot tona temte chawin tin an chang ve ni chumi hnu chuan Markan N40 an pe a chelo anin tin anin ngai na ta em mai camera le scientist te ma po anin zoom zo talawa ka hmangai che anin ti ton hial ani Steve le Mark te chuan N40 hlotlin na chu an lom hle a ma se Steve chuan gold star ala peri tlat lo a hnuwa a effect zel hriat phot adutin ni chumi hnu chuan Jeffan a hnangai thokin eitur a sem le a hetar nen anin hmu chu alai chle a biak po anin belawani Steve alo be sei angin indu zuina an nei tlat lo mai chumi wang chuan Steve a beidong du lawa Jeff bok chu amaya upadai sara nen an hmang le a Jeff chuan it na pakhat ma anei lo chu wang chuan N40 chu double dose an pe a Jeff chu ain sum theilo le ta ni chumi hnu chuan Markan Jeff a mobi pak chu thun kha sak pa in meichia aum puila in film khur turin atia nalote a so pal point atike theya chu chuan mani in control theilowin asiam thei ti a shil Jeff chuan chu hun chu mang tangka in Mark ne na a chauka na chu thlak sak turin atia a chanero a soilem lo
atuka Jeff chuan rin lo tak main Steve le Mark te an scientist do kana kil puya an experiment nei tur an soitlang room pani auma room pakhata chuan Dave engtiklai poa thil ei aluak ma chu ei char thin hi auma room danga chuan hetar le sarate anom ve thung test chu a har salawa Steve chuan Jeff ne na mei chepani te a chuan Darken Flocks ti do spek tur a thantira an mania ngong thalo anei zui don lo atibok Jeff chuan adin hun chu sheom ati hle a than thei lo thu le than lui tir po ni se du sak jok anei lo thu a shil chu ba ka damdoi chu a main ama an lo petoa sheom ati zia ala shereng ani Steve chuan mak ati hle a chan chu mei chepani te aom pui don khan dos in ang lo an pe chungin an chunga aril ruput dan chu ai nang reng atin ni chung thil thlen hnu chuan Lizzie in Jeff ron panin a chauka hna thla ka tum chung chang kha aron zota an in biak lai chuan gatin ron pot chatin a free day ani ti aron shil Jeff chu anom na hmun chua sana abial nu ema khol an phalsak ma se ama ang bokin voicemail a alut le ngala message nu chein ngai damadila angai zia a shil bok a voi khatnan Lizzie chung chang po a shilani experiment an nei le na chuan Jeff chu palian shol le ro room tak mai Rogan nen an pera Jeff chuan mi pait na anei lo wangin ama an dos pek kha an pek le a hlau hle a engpo pe se pom atum to lowani ma se engma thleng lovin reilo te anom hnu chuan an kaltir le taringota Jeff ngai thalo chu scientist room a manmo takina kala ta chuan header va muin Darken Flocks dos chu Jeff nge Rogan a pe kang ti in du an lo thlantir ve a atuama ma thlang lowani chumi omzia chu header le Rogan po an lo khosadun to ti na ni chu Jeff chu athin rim hle a mi zongjong chu anin zom tir vek ti na emni ti na zota Steve chuan jail tang te in kung kai dan chin chiana chu a en tira protocol committee lamin experiment an ti na tura an design ani wangin ani pon tha ti lo viau ma se an zom angai thu a shil Jeff chuan sheom ati zia le an thil test chu an kal thui puima ma to ti na soya Steve ero chuan ama du thua in volunteer ani thu le heta om lo chuan an khojel sheom tak police lalna le thu nei na tui halte bula om ani tur thu a shil bok chutia a shil fia hnu chuan aom na hmun chu chan adu lo wangin ngai damadila test nei turin Rogan nen ruma chuan an lut le a van nei thlak takin Sarah pon Darken Flocks pek tur chu a thlang talawani test an zo hnu chuan Steve chuan an experiment ti lai chu gold star an pek thei thuai a bei sei ti a soya ma se Mark po an experiment ti lai chuan aom atinuam lo tran thlat mai Steve chuan lo hnemin khovel thazok siamnan an tia tul ti a shila ril runuam zoka weekend mang turin anin thla thei ta ni chumizan chuan Steve chuan ama lema N40 a in pe a tang te chuan an shelo na a ani pon anhunga mobipak anei ve ni chuti lai chuan Jeff le Lizzie ten Zandria an lo kil du na Lizzie hna Darken Flocks a huat zia thu te a shil mol Lizzie chuan a kut von sak pa in engwanga a hna thlak nge ti a zota Jeff chuan anom na hmun chuan a thluak ati buaya alo kalma khan eng mishing nge alo ni thin ti po a thei hil hial thin thu a shil ma se Lizzie hian amani na a hriat chhuatir le thina ni thotan ni alo thlen chuan Steve chuan andam doi chu dos thuma peturin Mark alo shila chuti lain Jeff test nei tura local chuan anthil ti chu aron hmufua ma se rang taka anin singsa ka wangin Jeff chuan engma soi zui lo an experiment nei le tura Steve chuan committee in Darken Flocks chu chunzom tura an ti thu asoya Jeff chuan hetar chu ados apek nge yangai ni Steve chuan damdoi alo lak mana wangin nidang zong a in thin chiain athu aruma hetar chu misual thilpoilian tham tak a khoi wanga jail tang ve mai ani ti te a shil Rogan aya an thlan chan te a soibok ma se Jeff chuan ala hnial ngara committee hne na thlena an thutluk na su turin ange na ne
Steve chuan committee khol tur om takin room a chhuasana ma se chauka a coffee in pain Lizzie beturin akal ta zawk ani aron kirle nu chuan Stephen dot thrilin committee chuan an thutluk na han so son theilo thu a shila Jeff chuan an program atanga bana du lo chuan ati nge angai thu a soibok du than tura nei to lo wangin Darken Fox chu header pek arem tita a an pek chia chuan header chuan na atur ngala Markan Jeff chu B15 lo pe ve in Jeff chuan header omdan chu aron soi chuaka ain thiam lo ziate ala mangai lo thu te a soi zuwa header na tuar talvel chuan amobi pak chu banga tau ke in Darken Fox chuan ama abol chuak taveka chu chuan na sataka ama chu tithin rimin mule mal anei thei to lo pangpar khoina ati ke hnu chuan Markan azuk chan ma in ake them chuan anun na halata ni Steve po man mo takin atlan chuaka acha bi a thlau ta hlau mai Mark nen thil thlenga wanga ani hnial boi lai chu chuin Jeff chuan chabi chuan Steve thil dana honga Steve notebook a chuan thil maktak taka hmu ni chemical formula OBDX tin zia ka hmua achunga Amnesty Pharmaceutical logo om chu chumi omzia chu committee anom lova Steve chu private operation kalpui tu le nei tu aloni reng mai adot le chuan bingo card gold star in bel mai tur a hmua number pani 6 le 40 chau chu ain bel ve lawani star in bel an kho chuan damdoi an test to ho alo mil veka N40 a star ala in bel lo na chan chu mangai na dik tak ala pek theilo wangani B6 po Markan tang zong mobi paka athun thin ti asia ma se a in zui zel ma in Steve ron le ti apmuwa ada fel le sok asia chua lo nan chabi po chuata a the thlale ni chumi nu chuan Mark le Steve te chu in muin Mark chuan thil thleng chu report turin atia ma se Steve chuan lo hnialin hunrei takalta khan dan an bo chetoa an report chuan an thil ti lai chu an ti top sakdon ti na shilani Steve chu Jeff muturin avakal lea ma se eng anga tongkam thapon atilung oizo tlat lo Steve chuan tactic dang mangin damdoi reya an pek angkha an pani mobi paka chuan an thun du na an pani chuan an hlim dun takher mai Steve chuan an open laya apa in ain san thu te ashila Jeff ponzo na lo zotin Mark point chulai mun chu a chua san fo sia engwanga chua san ve ngai lo nge ani azota Steve chuan a project ti lai chu a mangai om chhun ani wangin a kalsan theilo ti a shil experiment.lia Lizzie an mang ve thunga hlauna damdoi an pea dokana stapler an da chu hlawin a tre chel chul mai chumi hnu chuan Jeff nen in muin a thil ton lungchiat thlak le za thlak tak chu a shila ani chuan a hriat thiam thu le a hna thlak a dil na chante chu alo hril ve bok Lizzie chuan nuam sazoka an khosak theina na experiment atana anin phal mai chu hriat thiam har ati thu a soya Jeff chuan achunga thil thleng chu a phu ve reng ani tia shil thlatam tak liam ta khan rui chunga motor khal khan a thian pa adam chau nun na alak saklawa abial nu ema po athi ve nge khamini tang khan in thiam lo reng in anun mangta ani ti an thil chuan Lizzie in alo hnema avoi khatnan anin fop ta ni chumi hnu chuan chauka thilan ei dun line Steve alo kala chutia an mudun chu aril ruin plan anei ngal security footage an ena Jeff chuan Lizzie lem aziak thin ti te a hreta zela Steve chuan tifuin ti takin N40 anin pete te a amu hil ta ni atu ka Steve chuan test dang nei turin Jeff a kaule a Darken Fox Lizzie petura an ti chuan Jeff an alo hniala Steve pon tilui lem loin akal tir ve mai bok a chua vele Mark nena B6 dos chu dobola peturin atia Mark aron thlen chuan Jeff an thudik a hriat thu le committee po anom lo ti a hriat thu a shil B6 po project ani lo ti le ainga po chuni se chu chau chu Stephen angai poimo ber ani ti te asoya Mark pon mi fing chungchang hnoya hna tho adu thin thu le
khovel thak danglam na khopa thil tha atiam thu te asoya ma se tu na chuan ain chhir to hle ani Jeff an chu tiang thu a hriat nu chuan Mark a weekend chol hmanga a chhuah hmain ruah manna an siam dun ta ni thotan ni alo thlen chuan Steve le Jeff te testing room a anom duna Mark chu adam lo wangin aron kal theilo Jeff ne na Lizzie Darken Flux peturin alo tile me ka ma se ani chuan alo la hial ngar chu chuan Steve ati thinur hle a tharei lo te anin hriat chungin eng titia lo in hmangai thei nge an ni a hre thiam thei lo ani Steve chuan Jeff a ril ru thlak thei in beisein Lizzie thil ti sual ain puan tira a fanu kara a thei ngila wangin a thi pha ti chu trap zoi na soi damdoi chu min pero aron ti chuan Jeff an a control na screen chu an meta ma se Steve zok chu aron nui chuak ta ngek mai Mark chu alo dam lo reng lawa an program chu lo thak sakin Steve a mobi pak zo ka damdoi chu alut turin alo siama B6 po ados aya tam alo pe ni Jeff chuan Darken Flux a thun main launa damdoi kha a thun masa Steve na tuara om lai chuan Mark police ruain alo kalmek ti ashil a experiment ti lai chu a hriat chhuah vek to thu a soi bok ani B6 chu thuoina damdoi mi du ti tir theina ani ti le OBDX chu obedix ti lamtoi thuoina ti thu ngei ani ti te asoya na tuar chungpon Steve chuan B6 chu thil tangkai taka man thei ani thu aron la soi chuak troka tes ala hlotin lo na chan chu thuoina chu ala fam kim lawa chu chuan mishing thinlung chung ril ber ala ne chu thei lo wangani hati Jeff le Lizzie te chuan an tan hun chung tur ni tam tak kalta khan an kalpel to ti an soi chuan Jeff a thin rim hle a dokana norbetin a fingerprint chuan kongka hon tira tlan chua hetari chunga thil thlengkha khovel hriata puan chua atumani a chua don chuan Stephen chemte ala chu a hmua petura an hril chuan a pedu ta hau lo mai B6 dos turaya tam ala chungpon athupek a hnial thei ani chu chuan an damdoi chu mishing ril ru chung ril hne thei turin a chak tok lo ti atilang chiang hle Stephen Jeff alo hril tawng khan he project hi a hmangai om chhun ania anun na thapa ven him atumani Jeff chu a hnek thlua chu tilai chuan control na kha alak sak Lizzie Darken Flux dos li an pechia chu a buai ngal veka Jeff an Steve chu lo beile in anin sualna lama control na kha a thlau kea banga norbe na Steve mobi pak chu a kea damdoi chak tak chuan Steve ati chak lawa chu rem changa lain Jeff chuan anor kiang lopa chabi lain Lizzie omna lampanin atlan van nei thak takin alat lai chelo hlawa an boi pui hnu chuan aron tho chuak le hlau mai chabi chuan amobi pak hongin damdoi bur chu ala chuak veka Lizzie chuan athil ti sualte ama daya ashil lawa wangin ngai damadila ma se Jeff chuan poiti lo tura shilin ala mangai reng thu a soitani plan chuak tura anin buat seilai chuan Stephen thu a lo puanga tang dang te chuan an din mun thatak chu chan an du lo chuan Jeff le Lizzie te an man turani tin alo soi security camera atangin police in an ron pan mek ti a hmu thei boka adam doi chu a theianga tam akenga ani po atlan chuak ve ngalani Jeff le Lizzie te chuan an chuana konga Sara le Ray ten lodan an tum chu anin beichia ma Dave pon lodan atum ve bok ma se Lizzie in ei tur dana pindan chabi pe in athlem thlu thei ta ni tang dang te pon man tumin an ron suawa ma se chak taka tlan chhia in hallway to ber an thleng theia kongka kalin tang holaka chuan an him thei ta ni pon an thlen chuan Steve chu a private thona hmangin alo thlok chuak me ka anni pon motorboat in chu hmun chu an chua san ve ngal Mark pon police tenant Steve a thlok chuak chu an lo thlir renga ma se hlo thon tur anei to lo a chan chu N40 khan Steve angai tuana te chu ala thununa ahma chuan hmun moi chia a hmu theia tlang ding lur chu a hmu thei reng lo
chak takin tlang lampan chuan a thlawk zela vasuburin a thlawna chu a puak dar ta ni Jeff le Lizzie ten thlawna puak an hmu chuan an nui duna Jeff chuan mani sual ngai dam nan hian engdam doi ma a awm lo mania beya nei turani ti na ngai tuarau rawa